Kalkhawm te chuan hmeichhe sual tak anih dawn hi beichenah chu ni ila ka then dai tawh ang mi thil pek lo tih chhiat sak reng an ti ta sup sup a beichenah pawh chuan i ti anih chuan ka pi hnenah hian ngaidam dil rawh alo ti ve ta ka tih chhiat pawh ani lo bakah a lem mai mai anih kha a tak tak pawh ani lo Jasmine in alo ti dai midang te chu an ngaidan ani lo hle a kum sang khat liam ta ah khan beichenah hian Jasmine ni chu tih laia Princess Wei Yang i kha alo pe tawh a chu wang chuan alo hre chiang viau tawh tlat rampawh atanga ka cha chhuah nih hi a lem ani lo ve zia lui chuan alo ti ve bawk si a tak ani le ni lo finfiar turin Dr. Liu chu an ko ta a ani chuan a en len na nen ngun takin a han thlek wanga color le texture chu adika matse luster hi a tak ani lo ani hi alo ti ta chu vele zia lui chuan a lem ani theilo a tak ngei ani kalo ken kha chu Jasmine ni hian a rukin alo thlak thleng ani ang alo ti ngal vat dik chia ngaidam dil ngal ro an lo ti le lui beichenah chuan duh tawk ru engzat man pawh ni se keiman aman chu ka pe mai ang alo ti ve thung ole kapi piancham ani boka tikhan thi chu soizui tawh lo mai ang u mahse enge kapi ta na ilo ken sak ve hi ti in somi chuan alo zawt le ta Jasmine ni chuan a kut a han beng thak thaka chhia hlo lo langin Princess Wei Yang i lem ziak dik tak pek a tum thu a soita chutiang painting hlul tuk mai chu ani ang chuan a pek thei an ring lova Dr. Liu a bawk kha an en dik tir ve le ngal mahse a tak ngei ani thu alo nem het ta tlat mai pi beri pawh chuan a lem pawh ni se Jasmine in min pek ani phot chuan kalawm tho tho alo ti ve bawk chu painting chu a hnawng deuh chap nge a Dr. Liu a meu pawh chu a hlim hle painting ngai hlut em a taka a han hmu thei chu a ro pui ve em bawk la taka pi ber pawh a lawm hle a Jasmine ni chu a hruai hrang ngal chhiahlo pakhat hian tui alo tih buak khawm awangin in thlak turin restroom ah Jasmine ni chuava kala pawn lamah kawngka an lo kalh hnan nghal tlat mai le a chhungah chuan patling pui lukawl leh nghal hi alo awm lawk bawk a pawngsual alo tum ta mai sawmi leh zia lui te chuan beichenah chu lo hmu in restroom ah Jasmine in mipa a tawmpui an ti in dawt an lo hrilh leh tawh thinrim deuhin restroom lam chu an pan hlawm a tizel rawh a en a sa in ti in Jasmine ni tawngri te chu pawn lam atang chuan an lo hre thei a thinrim deuhin kawngka chuan va hawng mahse Jasmine ni chuan hruiin chu pa chu alo tin ran mai an va hmu ta chu pa lah chuan nangmah min thlem ani kha hei pawisa pawh min pe ani lawm ni alo la ti ve tang mahse beichenah ber chuan a nupui chu a ring tlata a phatsan a rin lo bur thu a sawi police hnenah hruai an tum takah chuan chu pa chu a hlau thawng le sia sawmin min tih tir vek ani ti in a in puang ta ani erawh chu alo pha ve nasa mai a mahse pawisa a fingerprint awm chu finfiah nana hman thei ani reng thu chu pa in a sawi takah chuan atang ngam ta lova beichenah chuan i monu chungah hetiang hian i ti emaw ngaidam dil ngal ang che ti in a nau chu a pot phei lawp a hetiang thingtlang mi hi monu atan ka duh bawk lo zia lui hi ka duh daih zawk mahse ngaidam chu ka dil ve hram ang che a ti ve hram a engtin maw ka hre thei lo Jasmine in alo ti ve ngat trap deuh tau chung chuan hre deuh chuan ngaidam chu a dil tha le a pi ber pawh chuan nuiya ni chu zilin a fanu chu enkawr tha viau tawh tur chuan a hrila a tunu aio in Jasmine ni hnenah pawh chuan ngaidam a dil sak bawk a pawilo ka pasal nau ania thil tih sual pal te chu a awm ve the lawm ka ngaidam veke ala naupang ema mi tu emaw in an tih tir ani ang ti in zia lui chu ava melh deuh khera Jasmine min ring hlel tih na em ni sawmi nen hi chuan best friend kan ni hi
alaka rilru thalo engma ka pulo ania ka bialpa min nei sak chung poin ka du sak em chia alo ti le zai du sak mo hei hi emni isoi chu ti in thalak amma a alo thon to chu alo lek chhuak ta be chena chuan lo lavatin he thalak hi enge omzia arukin ilo lak tir ani mo ti in a thinarim ta hleya a teuh lo mai ka ti ani lo shim shim ti in zia lui chu alo phale zai zai nangma ngei na ni kha he thalak min lo thon tu chu athushima ka pasal te ilo kwa vela karem ti na po tel lovin Jasmine in alo ti ve taxi a chuan kadam lo lai ani wang ani kha alo te le zai pi beri po chu alo in rol ve ta a tunhma a be chen ani na inin lai chin na chu engpo lo ni sela tuna chuan mi pasal ani to a lo in rol buai kha arem to lo hetia ngai om reng chuan mi pa ngai zon chiang an ti chianga tuma pasal po i mu zo lowang ti in zia lui chu lo hawa apoi lo ka pi pasal dang nei ka tum lo shim shim be chena chau hi ka du om chhun ani alo ti tamai o chu wang chuan hi chia chu trick ten om tak tak play kwala min ti mual pho phe ti lo tum ni i du phot chuan ka peng che kha be chen in chenna le kha hian I hming hi sign lat vatla I bial nu nen hian in zalen to ani mai ti in Jasmine ni chuan in chenna le kha chu alo le kang wa a me chedang hne na min pe ki tumamo itan hian kalo va hluom lo em ve a be chenan alo ti lai in kha be chen sign vat ro chuan kani nei ngal dei don nia zia lui chuan alo ti ve chen thunga be chena thinrim po chuan a hming chu paper a chuan sign in a pot che ngal veka I thinrim wang mai ani kha chadewin kan soi dun le don nia ti in Jasmine ni ding ngoi reng chu apunola kapi kan va ho ma saphut mai ange ti in apu chhuak zui ngal dai pi beri po chuan alo nui vur ringot be chena chuan tlon lung oinan chuan black card a pe a Jasmine ni po chu alom hle dora kalin korfual moi tak lizar mai chu awa leidona zialu in alo chu pui ve le tatlat mai dor ngak tu te chuan ama hian athlang ma sa to a an lo ti po in poisa a pe to emni a pek lo chuan ata ani hleinem alo ti ve tlat khoi ka hau dei to ti in Jasmine ni chuan alo chu hloka ka le tir mayang che have ma la be chena chuan a en pe le chuang lowang che zia lui chuan alo ti deuh khera Ivan lo khongai thlak tak mi pa mitlak tum reng in I hun I lo hmang thin ani mo mi thil I chu a hriom ngot lo mo ka pasal le zel po I lo I dania Jasmine ni chuan alo ti ve ngat in nei lo mai la kanin kar a tha tho zia lui chuan alo ti le sham chuta Jasmine ni chuan chu dor chu a black card mang chuan a leita daya zia lui chuan be chena card I ru ani mo ti in alo ui ve em ringot a kor le te po chu dor ngak tu te chu a pe daya a holama chuan vase pakhat princess we yangi ta ni anga azwar tu pa in alo soi mek chu mi pa pakhat hian million nga a le alo tuma a lemani thu soi in Jasmine ni chuan le lo turin chu pa chawa shil azwar tu pa chuan abum to doni motia alo hlim ve te lul nen chutianga alo sui bam le dai mai chu lung oi lovin kutthla ka lo tuma ma se Jasmine ni chuan alo khoi le sek thil le tum tu pa po chu alom hle a lom tu seinan Jasmine ni hne na chuan million khat chek lo pe ka tum be chena khan lo hmu in la ka lo phal lova kanu puya ni hi ama mo chu ka le sak ve the reng alo ti mak ani chu iwa nei bi khle mai me che fing tak nu puya I nei bi kania chenga kania kan company a hian nang anga me che fing treasure hunter hi kama molu tuka kum khata million khat I hlo don nia I du chuan melo bedonia o kan lo in hong rengang ti in a business card alo pe be chena chuan a kai hodaya na thwangai lo ina omai mai ro ati hlawa
keite chu I hmei ang le ka lawm ka ni ka duh dan danin kawm thei pakhatin alo ti ve thung ka ngai ven I duh awangin I sual I chhuah vel mai mai ani kha bechanan alo ti le chuan a teuh lo mai I duh thu sam zawk ani dawn chu alo ti sak le hmia zialui ril runa pawh bara kalin a zua in vak vaka bechanan a ngai sak tawh lo te le a black card Jasmine ni a pe te kha alo thik hle lo ni chenga kha lo kalin kan duh a in angin ka hria ti in chandun puya chuan alo sawm ta a bechana hmutur chuan an ina chuan ava kal chila chia hlawhnu in hna a thuk a sin tih buai a duh lo alo ti pawh in a lut lui tlat chenga khan zait pendant princess wei yangi ta chu bechanan a kul ti a hriat awangin lak sak a duh sia zialui chu hman tangkai a tum alo ni rawng project bilian sawm an hu chu bechanan alo be sei reng ti a hriat awangin chu project chu zialui hnena a pe ve thung anga chumi hmang chuan bechana chu a nei thei mai a in be sei bawk jade pendant hmang chuan an awmna an let le thei ni in chena chuan a sawi nghe nghe zialui chuan rawng project chu a chanpui theih ngei a in rin thu le a neitu pawh a hmel hriat tha tak ani thu te chu a sawi hmasa te te a bechana hlim lai tak chuan a jade pendant chu en a dil ta ani pawh chuan alo phawrh ve mai a a nei dan pawh a hriat tawh lo thu te a sawi nghe nghe mahse zialui in a khawih ve hma chiah chuan Jasmine kha alo lang ve le a in then chung chang sawi tura in biak a duh thu alo sawi le a chan pawh mi pawisa thawh chhuah sa a lo in lak milen ve vak chu a duh lo thu te a kut ke nge ya din ve a duh tawh thu te chu sawiin hna thawh a tum ve alo ni a chenga hnenah khan vakalin an company a hna thawh chu a duh thu ava sawi pawisa mai baka share pek hian alo tiam awangin Jasmine ni pawh chu a lawm hle a I pasal then I duh em ni I duh chuan lawyer tha ber ber ka rawi sak chi anga rang takin inin then thuai ang a ti erawh chuan engtin ngei hriata min chui ru em ni ti in alo zawt let dai in nupa chanchin te chuan chanchin thar group zawng zawng a luah khat vek a lawm tunge hrelovanga tia an chan ta ka chuan Jasmine ni pawh chu a ngawi zui ve ta a tlai chuai hunah pawh chuan Jasmine ni chu alo haw tak lo awangin bechana chuan a ngai tua dewa a khawl tlang thei bawk si lo a thin a rim ṭun tawh tumbur chuan alo nghak run mai a hnuh fe ah chuan Jasmine ni pawh chu alo haw ve chat chat a khuiah ngei kala phone pawih lak thei lo ti in alo zawt pawr nghal hle kan in thenna tur ka buai pui Jasmine ni chuan alo ti hmia a in then hi sui reng su aw ka thin a rim mai tur ania a thu hrimah chenga hnenah kha ni kal ani maw a duh tak tak chi emaw I ti em ni lo nei che pawh ni sela nakin lawka a hne che anga a kalsan le tho tho ang che bechana chuan alo ti ta ringawt a va biala I ban thu va hril rawh a tih la in ai a ti deuh tlat bawk si a keimah ka khawl mai ang ti in chenga chu a va bia a ka nupui hi a bang hngal aw a va tih chuan ama min hril phawt lo chuan kawi lo alo ti sak a pasal ka ni hi mahse in then dawn kha phone chu a off zui hmak in then pawh kan la ni em lova mi padang I lo nei hman a maw bechanan a tih chuan enge moi sawi le I va han mak tak Jasmine ni chuan alo ti nunga nia kamak chu wanga lawm kan la in then lo tuia I tlak atang khan midang dai ang mai ni naute wang kha em ni engei duh ka pe zelang che ka thinlung nei tu ni I duh em ni bechanan alo zawt ta phawng mai ka hmangai lo che Jasmine in a ti ve thung kawi lo chu zawng I thu thu pawisa ka thawh chhuah ve hunah ka in sawn chhuak nga lang ka nun hluiah min ti duh da em em a tuna le zel chuan ka tuar thei tawh lo nang ai chuan vok nei mai pawh ka duh zawk zialui kha I duh ani lawm ni va nei mai rawh Jasmine ni chuan alo ti le pang panga ani te chu ka nupui ani lova enga nge ka nei ngawtang
ka chakna leh hlimna chu ka nupui nangmah chiah hi inia sin tia bechen an a thlem pawh chuan an in thlem lungawi thei chuang lova Biberi pawh chuan zan lama room hrana an mut awangin a ngai a tha zan lova in hau le tuam ni tiin a lo zawt in hau lo ve tia bechen an a chan chuan ka hre vek ania zialui hi i duh zawk ani chuan neila Jasmine hi kalsan ro i ti khawngai thlak lutuk a pi in a tih chuan kanupui chu Jasmine ni chau ani ang zialui hi nei ka tum lo hrim hrim a lo ti le dai bawk si ole ani chuan zialui nena inin leichin na hi thuchat vek ang che pasal le patha tak ni tum tawro a pi chuan a lo zil ta hrepa naute nei vat vat tur chuan a lo tur bawk na thok turin Jasmine ni chu avakal lui ta thova wai i pasal khan arem ti lo emu ka tia chengan a lo ti chuan savat thlok lai a lawm ka ni ti in a lo chang fiam na chu a thok zui ve ngal mop mopa chuta a thok pui nu hovin an naute zana an mut tha du lo awanga mut an kham lo zia te thlathar du na pianga an nung chang an thlak thin te le an ha the zia te naute an nei hma an ngai rum rum thu an sui te chu ava shefua naupa ya han nei vel te pawh chu a hupurin a hlau thawng ta hle zialui la khan a pasal chu a lo kol chen boka Mr. Runga chuan party a ba sai dona ni thum hnuwa anyang kaldu nila project chu kan chang nge nge yang a lo ti le pek chu ni in a thin rim chuan kongka a hon du lova an mu sang ta kha lo ni tlaya ava ho chuan bechen a chuan in la romantic talk hian bati eng nen thil pek chi sang sang a lo pe a chimoi deuh mai a pek chu a lo en sak wang wanga hei hi kanin then hnuwa pawh ka nei theiang ti ro a lo ti le chal in then ti reng lo la naute nei vat vat turin ka pi in min du a it ve lo em ni ti in a lo thlem chho le chan naute i du chuan a olsam lutuk ti in nula rual chu a ko luta bechen na mi hausa tak mai nel thabok si fa pai te chu an lo she lo na samai si an lo bor ta lui lui maya heng ho hi ka du lo nangma ne na lom ka nei du tok ru ho vek ro u bechen na chuan a lo ti shoka naute i du ni lom ni pai tu tur ka chon sak cha ni kha i du le bok si lo zialui kha pai tir to mai ro ati zuya a tha e ya zo vek to ni hi tungi mani pasalte me chedang zon sak ngai in chen i du ti ro kanin chenang nak tu zinga ko ta lo kalang che ti in bechen a po chu a thina rim to hle